Aw, vawiinah kan rawngbawlpui Rev. C. Mawizuala ni 31 December 2025 ah pension in rawngbawlna an chawl chho a, chutih rual chuan Pathian hruaina ropui tak mai dawngin in leh lo tha tak maiah ti hian an invawm lut nghal thei dawn a, a lawmawm em em a, kan lawmpui tlang pawhin a rinawm a, chutih rual chuan tun aia pui leh tun aia changtlung zawk leh kokim zual zawka A inhlanna te han neih a duh rualin kan hre theuh a, Pastor te rawngbawltu te tan chuan sum leh pai hi rin aiin lo thahnem mawh khawp mai a, chuvang chuan vawiinah sawm bik te pual liau liauin hun an buatsaih a. Engpawh ni sela, hetiang ang hun tha tak mai min thlentu kan Pathian a hming Lal Isua ropui ber rawh se. Amen. Hmangaihtu leh hrethiamtu tak tak lo kal khawm kan nih avangin vawiinah hian thu han sawi chak te ama chanchin a pension thlahna nimin lawkah kan nei a, chungah te pawh hun kan inchan vek lova. An chhungkaw chanchin a sawi duh kan neih te leh vawinia lawmthu sawi duhna kan neih ang ang te pawh sawi nan hun a leng vek turah ngai ila, ani pawhin hun ka hmang rei dawn lo ania an ti deuh mawlh mawlh a, ani inthlahrung takin an sawi a, chuvang chuan hetiang hian programme pawh han duang ve deuh phawt mai ila kan kal zel dan tur chu Kan hun hman dan in zir chho sela a tha awm e. Vawiin hi ninga thlaruk ninga thlakhat 2026 lo ni der tawh mai a, thlaruk chu kal chak mah mah dawn. January ninga 2026 thawh tan ni a ni a, dar hnih leh chanve lo ri ta a. Tichuan kai hruai tur hian kan district hruaitute lam atangin an ti a. Tichuan kan district superintendent Rev. R. Laltlankima Serchhip bial lamah hun a la hmang a, vawiin lamah lo haw chauh dawn avangin a rawn hman thei lo va, a rawn pha a. Tichuan keiin Kan keng mai dawn a ni he hruaina hna hi Rev. H. Lalropuia District Secretary mawhphurhna chelh mek tu ka ni a. Pathian hnena tawngtaina kan hun, vawinia kan hun, Pathian hnena hlanna hun kan hmang anga kan District Treasurer tun hunah hian bialtu Pastor in Charge Rev. C. Mawizuala Charge rawn la chhunzawmtu rawn vial hnem tluangan tawngtaiin kan hun Pathian hnenah min hlan sak ang a, tichuan thusawina hun kan hawng nghal ang a, chutah chuan hmasa berin Rev. C. Mawizuala'n hun an hmang ang a, tichumi hnuah chuan a duh apiang tan hun kan hawng ang a, vawiin chu ka sawi ang khan Kan sawi duh ang ang te, a hlimawm zawng te, an hun kal chho an chhang chhiat lai thleng pawhin kan sawi anga hetiang in tha deuh mai Lalpana peka kan han cheng thei tur lawmpuina thu duh apiang ten kan sawi anga hun kan ren lo turah ngai ila a tha awm e. Tichuan hun tawp lamah hian keiin kan Pathian thuchhiar te sawi zauhna hun tawi ka hmang anga, chumi hnuah chuan kan zavaiin he inhlanna tawngtai nei kan hmang thung dawn a ni. E, kan zavaiin Pathian hnenah he in hi kan hlan dawn a, chu chu kan hun thu kan sawi zawhah hian kan hman dan tur a ni ang. Chumi hnuah chuan kan hun tawp tawngtaina chu Lalpan tawngtai dan min zirtir angin kan vaiin kan tawngtai anga, Vawiina kan inhlanna programme hi kan duh tawk dawn a ni. Pathian thu thianghlim chhiar ila tha ange. Deuteronomy bung 20 chang a thu chhiar ila. Tin hotute chuan mipuite hnenah in thar sa a hlan lo an awm em? A inah haw leh rawh se. Indonaah a va thi hlauh anga midangin an hlan dah ang e. Psalm number 27 chang khatah, Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng rim thlawn mai a ni. Thufingte number 17 chang khat thu, Insual bur bura ruai thehna in ai chuan inrem taka chawthing bar khat eina a tha zawk. A thu thianghlim kan chhiar te hi Lalpan kan za tan malmin sawm sak rawh se. Amen. Kan bialtu Pastor Charles Latu, kan District Treasurer tawngtai turin Lalisua hmingin ka lo sawm e. Pathian hnenah i tawngtai ang. Hallelujah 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 Lalpa kan Pathian chungnung ber engkim ti theitu vawiinah Lalpa en teh hei kum rei tak nangmah rawng kan bawlpui Lalpa hmingchhiatna te Lalpa kan Pathian ropui a chanchin mawi lo tak tak te inah mihring tam tak Lalpa a chim ralna ramah hmingmawi lohna leh hmingchhiatna sawi tur awm hauh lova pension thlenga min thawhpuitu Rev. C. Mawizuala amah leh a chhungkaw tanah in leh lo i dinsak a, chu inah chuan Lalpa vawiina a hlanna hun buatsaih a ni a, he hun hi kut ropuiah kan rawn hlan a che. Nangin min uap tlat la, i ropui nan mal min sawm ang che. Kan vawiin hunah hian Lalpa kan Pathian nangmah hriat reng na te, nangmah zar kan zo na te, i khawngaihna thil tih theihna kan dawn zawng zawng te fakna thinlung min pe la, Thlarau Thianghlimin nangin min awmpui tlat ang che. Lalpa duh tak Isui khawngaihna i hnenah kan dil a che. Amen. Lawm awm e. Tunah chuan kan sawi lawk tawh ang khan Rensi Mawizuala'n thusawi bul han ṭan ang a, chumi zawhah chuan eng emaw sawi chak zawng kan neih ang te sawi turin kan zavaiin inbuatsaih ila a ṭha ang e. Hma min hruaisak turin Rensi Mawizuala Lalisua hmingin i lo sawm ang u le. Lalpa fakin awm rawh se. Hei ka lawm hle mai. Hun lu deuh mai kan han hmang a, i rawngbawlpui te leh min hmangaihtu te vek in nia. Ka inthlahrung hle mai a, i vawiin chu kum a thar a eng emaw han tih hun chho lai tak a ni si a ka tia. Amaherawhchu chu pension ni bawk leh inthar luah vat ngai bawk si ngai han ti mai la duhna nen vawiin ni hi a hman lo chung chungin kan han hrilh cheu a, kan sawmna te min han ngaih pawimawh sak a, local hi inchungah Lalisua hmingin lawmthu kan sawi ni sela a tha nge tichuan hei nia kan phak loh a nia he in hi kan phak loh tak tak a nia marawh chu hei kan hotute Zara tiang hian ka nei ve thei chauh tak tak a nia, an nin sum nei miah lo kha ti hian kan lak tur ang kan pension te kan han la ti khan tur ang chi te thei ang ang min han tihsak a, tichuan ti hian luah theih turin kan han ruahman ve chauh a nia, he in hi nia a in hmasa kha ni. 24 October 2023 khan kan hriat a, tichuan a hma khan bawngin ang mai in te reuh te khatah hian kan a hmun hona ang lek kha kan han nei ve kha a ni a, tichuan kha kha kan han hriat a, tichuanin November ni thum 2023 ah khan tikhan kan han sa tan ve kha a ni a, tichuan hei ti hian a rate ngat ngat khawp mai a nei leh nei lo nen an chawl ren rawn a tikhan kan ti chho ve leh thin a, khatiang khanin hei tun hun hi ti hian kan han thleng a ni a, vawiin nia ah local hi thinlung tak takin lawmthu kan sawi a. Pension a lo ni bawk nen sawi tak ang khanin tin kan hotute bik takin kan zirna lam hruaitute pawh lo tel kim thei dawnin ka hria marawh chu Pu Maena hi a lo la thleng lo a, Pu Sawmtea ka rawn tlai deuh hlek nga tia a ni khu lamah din thar lama zu kal zawk a, vawiin ni kan han tih chung chung na chhan pakhat kha. Hei naktuk lawk office hawn a lo nia, an tul leh tawh dawn sia, zin chhuak a tuk lawka zin chhuak tur te khan lo ni hlawm bawk sia. Tichuanin khawpui chhung kan pastor te thei thei te kan han sawm kual bawk a, tichuanin Lalpa hnen ata kan dawn a nia, ka chhungkuain kan luah ve duh tawh sia chuvang chuanin hlan lo a han luah kha kan hreh bawk sia, vawiin hi kan han ti chung chung a ni a. Tichuan Lalpan rem a tih chuanin naktuk tuk leh zanah, nilai zanah in sawn chhoh kan han tum deuh a, inkhawm ban a ngai a kha pawh kha. Kan thalai te khulam kan PYD te naktuk zan hi hun pawimawh deuh mai khan lo nei a, naktuk zan hi kan han tum hmasak deuh kha a ni a, mahse nilai zan inkhawm ban kan tih mai loh chuan kan tia, nilai thawh tan zanah Hun a awm leh bawk si lo, zir tawp zan han ti ila, Kohhranin program kan lo nei hlawm bawk si a, kha kha chhun lamah han ti dawn ila, hun kan ngah vak bawk lo nen tikhanin inkhawm banah ti mai kan ti kan tha lai te pawh kan han hrilh a, min kalpui min insawnpui turin chu chu helaiah khan engtin nge rawn insawn dawn tia a thenin vawiin ni hi emaw an tia a thenin naktuk a thenin ni nga ni keimahni kan chiang lawk thei lo a pakhatah chuanin chu chu tukinah kan han final ang deuh chauh a ni a tin ih hei rawngbawlpui bial chhunga a charge board member zawng zawng chin kha chu khawm vek mai kha ka duh a a hmasa berah chuanin Chawimawina te hi nei ila tih kha ka rilruah khan a awm a, mahse khatiang tur khan kan ti pha si lo va, a zat dat leh ah chuanin tual chhung charge board member chin zawng zawng kan tia a ngaihna awm leh lo va, kan hmun hmal bakah neihna tin lo bawk nen tichuanin ngaihmawh zual ti ila a dik mai ang chu. Vawiin nia inhlan turin kan sawm che u a ni a, vawiin ni an lo kal hi thinlung tak takin kan lawmthu kan sawi leh ni silang hei hetiang hun kan han thlen theihna chhan hi nia nupui fanau te an ni kan ti lo thei lo kan nu hi kei aiin sum a ren thiam zawk a bazar pawh hian kei ai hian chuan sum lo ren thiam a kan kan tla thei kan awm thei tho alawm hi a ti mai a ani chuan tikhan kan han ti chho ve tawk tawk kha a ni a. Vawiin ni hi ti hian kan han thleng thei a ni a, inchungah thinlung tak takin lawmthu kan sawiin hun hlu deuh maiin han kalsan a, tichuanin engmah han hlui leh ei leh in han tha in hmaah han hlui tur ka nei dawn lo a, kan nei dawn lo a, tichuanin kan function zawh lamah chawhlui te erawh chu han min kilpui ang a, chu chu kan sawi duh a, tin Puia pawh kan fapa pawh lo chhuk a duh khawp mai a, mahse khi lamah board eng eng maw Kum tan tir a nia kan nei dawn a tia hei a khat ve riau mai a, ka rawn tel thla lo mai nge a ti a. Mahse le kum thar inkar kha tia pension thlahna min han nei kha a rawn tlan thla vang vang a, zan a rawn ka awm zawk a, a tukah te khan a zingah tlan chho zui leh mai kha a ni bawk sia, tunah chuan hman ngang lo a ni, min lo hrethiam mai rawh a rawn ti a, tichuanin hei tih hian Tel lovin kan han ti a, a in a ni tawh tho alawm, a chhungkua kan in a ni tawh tho alawm, Pathian hnena kan hlan te chu i tel lo pawn kan hlan thei tho alawm ka ti ta, tichuan tih hian kan han tihsan ta a ni a, heng zawng zawngah hian a bul ber chu Lalpa a ni kan ti lo thei lo a, Pathianin Tiang hi kan nei phak tih ka hre lo reng reng. Thinlung tak takin ka lawm a, Pathian hnenah chu chu min lawmpuitute vek in ni a, inthlahrung hle mai la, ka lawmna hi min lawmpui ve turin kan sawm che u, kan ngen che u a ni tih kha ka sawi theih tawk ni mai rawh se. Lawm awm e. Kan lawm tlangin ka hria a, chuvang chuan hlim deuhin hun hmang ila eng eng emaw kan sawi duh ang ang te sawina hun remchang a awm dawn a. Vawiinah hian Aizawl khawpui chhung kan pastor te hian a hran pahin group hi kan nei ve a, chutah chuan sawmna a rawn ti chhuak vek a, Chung hria te chuti hian kan han kal khawm a, lawmawm khawp mai a, hei a inhre chiang sa vek a nia, inhmelhriat tir hran pah pawh kan ngai lo va, chuvang chuan kan sawi duang ang te kan sawi thei dawn a, kan District Missions Director hi tunah nichin khan mi rawn phone a, tichuan ani hi an fanu Estheri LRM ah an admit a. a awmpui a ngai sia naute an nei leh tawh si nen. Chuvang chuan vawiinah kan zingah lo tel thei lo a ni. Khan te kha kan bula rawn sawi Pastor Tlante nen kan sawi lang ni sela a tha awm e. Vawinia lo kal khawm zawng zawng te chungah Lal Isua hmingin lawmthu kan sawi nawn hle a ni e. Hei le an chhungkua chanchin a ni emaw, in leh lo din chungchang a ni emaw, kan sawi duh zawng zawng sawi nan hun a zau a ni tih ka hria ila, zanriah kil turin min an sawm a, hei tlem rem rawmin kan kil dawn a, a heh tawk vel kan nia, mi sawmnga bawr vel hi ei siamah chuan a heh tawk vel kan nia, a chung lam hi chu hek vak tawh lo deuh a. Chutiang chu kan ni a, chaw ei nghak mai kan ni bawk a, kan duh tawkin hun an hmang tlang ila a tha nge, sawi duh nei apiang te an ding ila, helai hian rawn ding deuh mai ila, dawhkan bul hi rawn din hnaih deuh mai ila a tha ange. Chuan zan thla zan khan din ve ka duh khawp a inti thu hlawm bawk sia, Mualpui bial lam kha ah local tin bak khan department zawng zawng kha inti thu vek bawk sia, dinna chance kha kan nei ve lo va. Le tak tak an hei Ruiansi mawi zual a ani thingsul atanga chhuk thlak hma tawh in hria a nupui tur pawh hi tuna mi chauh lo pawh hi kan rim pui thin kha an nia Durtlang ami chauh lo pawh hi kan rim pui tho ania tichuanin chutiang a lo inzui te kan nia tichuanin Hei kan General Superintendent te nen pawh hei Bethlehem lama lo awm ho tawh an nia ni in vel bawr te pawh kan zuk thleng thla rai rai thin a, hei tun hunah hianin hmanzanah khan Upa Zanuna khan a sawi a, ih Durtlang lam min kalpui tu kalpui hi kan awm nial a nih hmel a, Durtlang lam kan han kal deuh nual a ni kha, Pu Zanuna pawh khan ka kal a ti ve tlat mai a, chuan kei pawh hi ka kal vawi hnih chu ka kal a. Durtlang lamah hian hethlung te chu a ni a, hei tunah chuan pension in an han awm ta a, tichuan thian tha deuh mai keini rawngbawlna full time a kan thawh ve hma pawh a chawlaiah press lama lo thawk a, thingpui te min lo khel a sawng lai kan lo kal a chau te kan ei thin a, a ka ngaihtuahna te kha vin chu a lo kal kual ve deuh a, tihian pension in an awm ta ropui hle mai a. Vawinih hian sawi tel ve zawk ka duh chu ka lawm na em em le. Thinlung thianghlim deuh mai nei chunga vawinih a pension hi a nihna takah chuan i Pentecost Kohhran hovin a tirah chuan kan service tihna ah khanin i kan sikul kum an hman kha hotute an phal lo pakhat mah awm lo an phal vek a kha mia a tirah chuanin hei sorkar ang deuh khan kan sikul kum a ni emaw khalaiah kha chuanin kan service Tan tirna tur atana kan date of birth atana kan hmang deuh vek hlawm mai thei a, khatih hun lai khan kan hotute pawh an hre chiang ang a. Chutiang chu a ni khan engmaw chen chu an hmang a, mahse an ngaihtuah vang vang a tun tumah nikum lam lawkah khan a a ni thei lo ve. I ka pian kum anga ka kal hi a fuh zawk ang a ti a ti hian i A nihna tak chuan a sikul kum a hman khan kan pension rual dawn a, kei aiin a pension tlai hriat zawk dawn nghe nghe a sikul kum hman kha chuan. Mahse, rilru thianghlim deuh maiin tun hunah hianin a hun hman dan zawng zawng kan ngaihtuah hian ropui ka tia chuvang chuan vawiin hi ka chawi mawi duh a ni. Helaia rawngbâwl lo bawl ve zel turte tan atana pawh kum hnih zet mai kha Mi tana kian ta tihna a nia. Mi tunlai khawvel ngaihtuah phei chuan cheng tam tak bona ram atan chuan a ni ve thei bawk a ni. Chutiang te chu ni amarawh chu rilru thianghlim deuh mai a, ih a hun biah ten ka pension dawn a ni an ti ta hian ih vawiinah hian chawimawi tlak niin ka hria a, a lawm takin ka hria a. Tin, Pathian zarah a fate lamah ni se ngaihtuah awm an awm miah lo hei. Fana Rochan Lalpan a pek te ih pastor an lo nih mai bakah a naute lam pawh ni se Tumah ngaihtuah awm tur an awm lova, malsawmna tam tak nen hun an hmanna zawng zawng ka ngaihtuah a. Thinlung thianghlim deuh maia Lal rawngbawlna a thawhna hian Pathianin a ngaihsak a nih hi tih hi ka thinlungah chuan a awm ber a ni a. Chuvang chuan ka lawmpui tak zet a, hetiang pastor fel tak mai nia kan han kal keini ho kha chu District Board ah hei eh Pu Sanga te ho te pawhin hre vek anga Pu Hawi te ho te pawhin District Board te Pastor mahni langin kan ri teu teu hlawm a chuang chu kan insual tep mai ang a tih mai tur ang chi te hi kan han neuh thuak thuak thin a, ah thenkhat phei chuan ih District Board lai te hian an lo phun malh malh a, pakhat hian eng nge ni tia a han ti deuh hluk a tichuanin ih kan han tlin deuh a. Ka le pawn a sawn va sawi fel tek ka sawi zo vek tawh tih te khan awm a kha tiang lai vel te kan ni ṭhian pastor pawh kha a nuam thei ang reng khawp mai a kan sawi tum zawk a chu hei Pu Mawite hi rawngbawl chhung zawng hian mi pawi sawi a nei lo tawp ang a tih tur hian a hun kan ngaihtuah let a a awmin ka hre lo va chuvang chuan ropui ka ti a Hahdam tak dam dap a thusawi thin chi a ni a, chuvang chuan Vawinia hian Pathianin tluang takin a kawng a hriam sak ni te pawn a lang a, chuvang chuanin ka lawm em em a, tihian DA building tha deuh mai nena awm te hi kan lawmpui tak zet, a chhan chu kan rawngbawlpui lo kal chhuak ve tawk in mahni district ram atang pawn Rev. Si chhuan vawra te kan han en let thin a, kan sawi kan sawi thin, ih rethei reng rengin a hun leh ni te hi a hmang ve a, in leh lo mumal pawh nei loin Ih a hun an tawp ta te hian thinlung te hi a tina lek lek thin a, a ni erawh chu hei ti hian in ropui deuh mai neiin ah an inkim tur pindan hrang hrang an ni chhungkua chuan an nei fai vek thei te hi in ropui tak an nei thei te hi vawiinah hian ka lawmpui tak zet a, Pathianin malsawmna tam tak nen a enkawl anga dam ah kan dam chhung ni kumah pawh hian malsawmna te pawh hi a la dawng zel ang tih pawh hi ka ring a, an fate ah pawh hei Ei tling vek an ni tawh a, chung zawng zawngah chuan lawmthu kan sawi a, thinlung thianghlim tak mai leh rilru thianghlim deuh nei chunga rawngbâwl hnathawh hi malsawm dawnna a ni tih hi a langin ka hria chuvang chuan Pu Mawite chungchang thuah hian chung chu kan sawi tel deuh a, sawi tur tam tak chu ka nei na a, a ropui em a, ropui ber te zinga kan sawi tel duh tak a chu helai a nun kawng chu kan hotute pawn an hre chiang ang a, chuti rual chuanin ih a hun bi dik takah ih tun hunah hian a service pangngai a lo tih kha Kaltlangpui pawh ni se tumah dimna tur a awm lo. I amaherawh chu a ni chuan e ka kum bi hi ka sikul kum ka hmang chuang chuan hetah hian ka pension zawk dawn ni an rawn ti let ta khan vawiinah hianin entawn tur ropui tak i a naute ho ah hnutchhiah ropui tak a nei hi kan lawm em a, lawmthu kan sawi tel ni se a tha nge ka lawm e. La hei Pastor Mawitea pension thlah zanah khan han sawi ve ka chak khawp mai a, marawh chu sawi tur bik te an awm a, khati laia lo inrawlh ve chhen ang kha chu ka duh lem lo a, ni rawngbawlna full time a lo thawh hma atang hian nia sawi ang khanin khilaiah thingsul thliah rawngbawltu chhungkua an nei a, tichuan press ah training in a rawn lut a, 85 a ni maw kha rawn luh tirh kha tichuanin a thawh pangngai hi Sangkhazakhua 98 ah a training zo kha press leh bookstore managing committee a ka chair lai a ni nghe nghe in ka hria a tichuanin khilaiah thawktu ah kan han in la chho va amaherawhchu district board in pensionable Service nei tura kan han regularize meuh kha chu 1993 Evangelist Lalhmingthanga te nen hian a rual hovin kan regularize tlangin ka hria a, ka hre sual a minute te ka en leh loh chuan 93 92 ah kan rel a Pu Hminga kha te kha amaherawhchu 92 kan rel a 93 ah an ti tan nge ka chiang tawh lo 92 ni mai hian ka hriatna ah chuan a awm a mar chu 93 kum ah effect turin kan rel pawh ni mai thei pu hawi te hian rawn hre ve hman turah ka ngai a minute lam te en leh loh chuan amah zawk hian mahni chungchang hi chu kan hre chiang duh deuh a tichuan press ah an thawk chho a foreman tih te Chuan Aizawl East District a lo pian hnuah pawh Manager ang te pawhin Press lamah te an awm chho rai rai a, chung hnuah chuan Bialtu Pastor ah hun hnuhnung lamah tih mai langin a ni ve mai ang chu. Kum tam tak service a neih tawh hnuah Pastor lamah an kal a, Pastor kal te pawh hei Rote nen hianin a an hreh dun riau mai a, Rote phei chu hei office ah pension ta thak nghe nghe a, licence kha ni hi la ve tawh lovin upa ro dai lo aiin a pension ta ringawt a, Pastor Mawite erawh chu Pathianin a kohna lam te pawh niin kan hria a, tichuanin hei bial lamah an kal kual te pawh hi Pathian ruat hle in ka hria a, thil hi hmanhmawh tur pawh lo ni lo, in leh lo neih te pawh hi Pathianin a hun takah zel hian remruatna fel tak in lo neih sak a, helaiah Pu BM nen an han lei tirh ah te pawh kan han thlir a, a hmun hma te helai an lei te pawh kha. Min hlauhawm lo tur lai bawk si hei a that nasat hi kan ti a, hun a kal a kal hei kan General Headquarter bul hnai lo ni tawh a, Salem veng chu helaiah an in bun nghet ama bial chhungah ngei tia mahnia in leh lo neihna ah tian lut chho tur te hi lawmpui awmin ka hria. Kan pastor hmasa ho te kha Hun hmasa lamah kha chuanin har tak a ni, in leh a lo neih hi. Housing loan te nen lo chuan tan mai theih kha a ni lo a, Pu Vawra te pawh kan han ti bawk thin tak na, housing loan kha kan la ve thei tlat lo va, tun hma chuanin pastor ho hi ka rilru hi a buai thin a, engtin nge kan pastor te ho han develop dan tur te hi awm ang aw tih te ka ngaihtuah a, society te siam a, enge ni interdenomination Hmanga eng eng emaw te pawh hi kan pastor ho pension tawh dawm kan lehna tur kawng te hi zawn a ngai tih te hi ka ngaihtuah thin a. Society te kan han din a pupar te nen te pawh khan tichuan foreign atanga tanpuina AC 35 hmanga ti dan te pawh awm ang ka tia Delhi lam te chi hrang hrang ka tia chung ka zan kualna lamah chuanin helai char project mualpui kan tih tak te kha khati zawng te khan ani lo zawng zawng te khan ti mai la ka tum loh zawk heng pu vawra te te kha dawm kan leh ngaihna awm tawh si lo khawilai emaw sarkar ni si lova tanga thil tih dan kawnga awm theih takin tih Ka hai kualna lamah kal kat ka kal pah te, hmun dang dang ah te ka ti ka ti kual a. Mahse langin khang atanga kan pastor te ho building dinpuia khawilai veng a maw model village ang chi te thil chi hrang hrang sorkar pawhin a heng a develop theih dan tur minority ho chawikanna lampang chi te ang te kha a kawng a awm thei ti kha ka hai kual thin a sorkar remtihna si foreign aid lo kal zawng tur te hrang hrang an tih hleih theih si loh pu Vawra te kha tikhan an kal chho ta a an pastor dang dang te pawh mahse tuna mi te hi chu kan van nei ta a ni bank lam hianin i housing loan pek theih dan awlsam zawk a lo siam ta a. Tin, Kohhran rawngbawltute pawh sang hnih hnu lamah hian kan dinhmun te pawh i lo tha ta a ni kan ti ang a. Khawvel hmasawnna in min chawi kang tel a, housing loan lak theih dan te bank thuin lawm te zel a, tichuan hei mahni in ngei mai tia pension hnuah Quarter a luah lai aia nuam zawka an lut thei te hi Pathian malsawmna a ni. Lehlamah chuan kei ka ngaihtuah a, rawngbâwl ten kan vak kan vak a, mi in tha pui puiah duhsakna eiin duat than kan e pastor ho chu kan han pension ve leng a, kan nasa lo dawn hian ka hre khawp a, kan thiannu chhanin Pu Rin in i nei ve tawh em a tia bank-ah housing loan ka lo hma khuanin Kum inzah nge service la nei te kum sawm ka la neih lai khan in i nei tawh em pension a awm a tur te a nei lo ve tia a hmun i nei em a tia han awmna tlak tur i nei em a tia a khu lai ram hnuaiah khuan keini pastor te chu thian te hovin concrete building ropui tak tak in nei khawn ei uai tawh a keini zawng Aman hmuhsin a phurin a hnenah dei pawn lama chhuak ve ang te tu leh fate nen pension hunah te chuanin rap in kan sang a, ah dei pawn lamah kan inzui chhuak dem dem mai ang chu ka ti a. Khatiang kha kan chan tawk tura ah ka lo ngaih thin a ni a, ah pastor te chu. Mahse hei thil a kal a kal a tiang hianin mahni in ngei maiah building ropui tak Mi hausa in tura kan ngaih thinah khan ti hian an han awm ve ta mai chu a ni ta mai a, e thu rawh thu rawh Pu Samte a leng tho thu rawh thu rawh tiang chu a ni a, chuvangin vawiinah pawh hian a lawmawmin ka hria a, pastor te quarter ah duat deuhin kohhranin min han enkawl a, kan han pension a. Mi in hnuai leh khawilai kawmkar emaw chuh ngaia han kal mai tur dinhmun an ngaihtuah khan a rilru nat thlak ve a, Kohhran tan pawh mualpho thlak ve a ni. Mahse langin kan pastor te an han pension a, an quarter luh ai tha zawk mah ah tunah pawh mualpui phei chu quarter kan nei ve chuang lo a, Pu Chhingpui in tho kha kan luh a nia. Khatiang. Ngai lova mahni inchhunga tia kan pastor te an han awm tur hian thinlung a ti lawm a ni. Kohhran tan pawh a chhuan awm a ka ti tak mek mek va. Tin, a service chhungah hei service kum 30 chuang daih a service pangngai a nghet a regularize a nih tawh hnu ah pawh kum 32 33 hmel maw sangkhat zakua 93 April ni khat emi a 93 April ni khat atangin service chiat tan ne regularize kha tiraw tichuan 33 aniang a regularize atang chuan maw 88 ah khanin a training zovin a nghet lovin kan la tan a tichuanin sangkhat za kua 93 April ni khatah regularize niin service kan chhiat tan a North Mizoram ah khan tiang chuanin hei kum 30 chu rei tak a ni Tuna pastor tam tak hian la piang lo ang. Thenkhat chu maw tuna kan pastor te hi khatiang te kha ni ania. Rei deuh mai a ni. Chuvangin khati chhung zawnga Pathian venna leh hruaina tin accident an tawh hlauh ah pawh a pastor leh thei lo mai ang tih kha kan hlau khawp mai a Durtlang damdawi inah ma biakin an nghak ran mai te kha chu ngaihtuahna kal thui a ni. Mahse langin a hun takah Pathian in an ti dam leh a tia pension hun tha deuh mai an thleng leh Mahni in hetiang ropui an puah thei te hi thinlung takin a lawmpui a awm in ka hria a, a kan rawngbawlpui Krista vanga kan hrehawm tuarpui ten hetiang dinhmun ropui tak maiah hahdam taka chawl thei tura laiah in leh lo an nei a hlanna ah khan tel thei ve hrim hrim pawh i lawmawm ka ti a. Tin fapa fel tak BD ni bawk si pastor a service chhunzawm tu tur an nei leh zel te pawh hi vanneih thlak Le in ka hria a, lawmpuina han sawi ve hrim hrim te ka tha in ka hria a, Mawitea a service hun chhungin office lamah a ni emaw hmun thu a awm lai pawhin thawhpui te nen thawhpui harsa zawng leh rilru tiha a awm ngai lo a hminga rawngbawlna leh hruaitu mawhphurhna kan chelh lai pawha district office ah North Mizoram ah kum engemaw zat kan thutpui a, Aizawl district ah 24 thleng Office ah kan thutpui a, General Superintendent ka kal chhuah dawn tep a, ka kal chhuah hma lawkin kum khat Pastor chu District ah hruaitu mawhphurhna District Superintendent ka nih tawp dawn a, Pastor bial ah an enkawl ve leh a tiang khanin General lamah kei ka kalsan ta a, a service hun chhung zawng zawng a Pathian hruaina pawh hi ropui ka ti. Hming tha tak maiin thawhpui nuam ber te zing ami a ni. An pastor te zingah pawh chutianga hming tha taka a han pension thei te chu a lawmawm a, Pathian ṭih tu te zingah telin ka hria. Rawngbawltu te pawh hi thenkhat chu a kan tawngtu huat thu ni lo se Pathian ṭih mang lo a kal ve reng zo ve ringawt te pawh hi awm ve theih deuh mai a nia. Hun kal liam tawh te kan chhir let thin a, chung zingah chuan Pathian ṭih tu te zingah hianin kan rawngbawltu te zingah pawh tel phaiin ka hria a. Tianga mawi taka pension a mahni inchhung lum an lut chho thei tur hi thinlung takin ka lawmpui a ni. Pathianin malsawm zel rawh se. Le, ka lawm e. Nia, hei tunlai khawvel chu malsawmna te hi kan dawng khawp a, district te pawh hian nia nichinah khan a Innei tupa khan a rawn khak zauh tawh avang khanin han dinpui a ngaiin ka hria a. E, tunlai kan pastor te hi chu district hruaitu tena hmun leh hma a kan lo inbeng bela tha tak kan nei ang hian nei ve vek se tih hi kan duhsak avang hianin district board ah te pawh hianin pastor rawn ni thar te eh charge rawn la thar te pawh hi hmun leh hma in leh lo inben belna tur ang chi te an inngaihtuah theihna tur atana district hruaitu te hian kan tih theih tawkin hma kan han la thin a tichuan mi an han pension dawnah pawh eh scheme Ruahmanna thar deuh te kan han nei bawk a, chung chu kan han kalpui ve hram hram a, kan pastor pension a chhuak tur te hi baihvai takin an chhuak ang tih kan hlauh avang hianin pastor rawn lut thar apiang te hi an kawng kan pha ang tawkin kan lo sahpui thin a, tichuan hmun leh hma te pawh hi an han nei deuh thliah thliah chho deuh zel thei ta a, kan lawm khawp a, chutiang karah chuanin. pension an chhuah dawnah pawh rawngbawltu mahni in leh loah an lut lo ang tih kan hlauhpui avangin ruahmanna thar te kan an siam chho ve zel a. Pu Mawite kha district hruaituten a hranpa takin kan ti bik vak a ni lo a, kan scheme fel tak kan duan sa hnuai atangin Kan inkalpui zawk a ni tih lai te kha kan sawi fiah duh a. E khai a kohhran hruaitute hi hei sorkar hnathawk pension in awm fur si a, an chhuah hma hret hian an lo in develop vak vak a nia ngah te min ti ang tih te kha a hlauhawm ve a. Khatiang ni lo khan mahni in leh lo a kan lawi za theihna tur atanah hianin ruahmanna kan lo siam a. Kan District Board in scheme fel tak a duh anga chumi scheme hnuai atang chuanin anni te pawh mahni in leh lo ah an inpeih a, an luh theihna tur atanah hian kan lo inkalpui ve thin tawh a ni tih kha kan sawi duh ni sela a tha awm e. Chutih rual erawh chuan kan inhmangaih khawp mai thawktute hi kan sawi ang khan kan thawktu han mi thar deuh te pawh Aizawla inbeng bel tur an nih chuan rilru nghet pu ula, mahni khua khawchhuahna inbeng bel a, chuta awm nghet turin nih pawn rilru ti nghet ula, chumia kan pension chhuah hnua in develop phak tur chuanin ṭan kan lak a ngai nia tiin duhsak takin kan rawngbawlpui kan u leh naute kan rawn inthlah ṭhin a, tichuan hei anni pawh vawiinah District Board leh a hminga District hruaituten kan duhsakpui em em ang taka tiang ina an lut thei hi District Board leh Aizawl East District hruaitute chuan kan lawmpui em em a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan, ka thu tawpna tur atanah chuan helai bial atanga kan upate leh rawngbawlpui te pawn duhsak taka an duhsak angin Mualpui bial pawhina kan lawmpui leh kan duhsak ang takin an lut thei hi a ropui kan ti a, chungte chu kan sawi duh a. Tichuan hei vawiinah hian kan pastor te zingah Pastor Zelan Hmingsanga kan bia kan Bethlehem bialtu pastor leh District PYD President pawh lo kal a duh viau amarawh chu tlema a sengkhawm lam hna thawh laklawh deuh mai an nei a, chu chu vawiinah hna an neih si vain a lo kal thei lo a. Tichuan tun maiah khan min rawn phone a nachin deuhah khanin Kan intifel thei ta chiah a, zan in hi a tiin ka hria a, lawm luh theih turin Lalpan member thar min pe a, Bethlehem bial lamah te pawh chutiang chanchin ngaihnawm tak chu kan nei a tichuan kum thar Pathian ni kan an hmang a, bial hrang hrangah member thar lawm luh thawm Lalpan min pe nasa hle a, kan district ah kan lawm khawp mai a, Pathian khawngaihna kan dawng ta tak zet a, tin hei a bik takin kan bialah pawh Salem lama kan pastor pension tawh te, hei Pu Hawia te leh kan upa ho te len taimak zarah member thar te kan han nei a, pastor thar in nei bawk a, member thar te han nei bawk a in van nei khawp mai a ni tih te kha kan sawi tel a ni rawh se. Le khang te kha kan sawi ve lawk a ni ek lo mai. Rawngbawltu zingah naupang lam mahni la sawi ve duh ka nei tlat a, a chhan chu hei kan hruaitu hmasa zawk ten an hria, ka pa Pu Biaksanga sawmkua pariat ah boral a, chuanin mi in luahin kum khat vel khan an awm a, kum khat mi in luah kan awm chhung khan ka nu hian hre awm a ti em em mai in luah man chawi a awm kha, tichuan ka pa dam loh tan tirh lam khan college te kan la kal zo lo na a hnathawh tur zawng rawh a tia school ah te ka inhlawh lawp lawp a, an pension ve an thih khan In din ve ngai a, tin district lamah ka u te an va kal a, cheng singa bawr khan in ka hria a, ka u te keimahni ho te kan mang ang em em a, tichuanin middle school vengah revenue pass hmangin VC pass hmang khan in kan han sa a, thli na em em a. Furah chuan thli teh hun lai chuan mut mu tuah loh zan hi kan ngah khawp mai a, a chang chuan a tha lai deuh ho chu kan han riak chhuak a, kan kohhran te inah te ka nu ber lah mahni in riah chhuah chu a malsawm lo te riak chhuak duh si lo a, khatiang khan hre awm em em in a sak lamah pawh kawng leh lamah chuan hei upa zalian chhungah te ka pa te nen lo inkawm thin an nia, hlawh pawh beisei lovin min sak sak a, kan han awm ve kha a nuam kan ti em em a, chutih rual chuanin A thli leh khatiang lamah khan a hreawm ve ngang mai a, fur leh hi kan hmu phur em em a, rangva hi a ni thawt thawt a, han hawk ta se kan mual phaw dawn si tih reng reng khan hun kan hmang thin a, tichuan hun a lo kal zel a, chutih laia ka awh ber chu a ban tal cement ve nei si te ni se aw tih hi kan awt em em thin a tih ngaihna awm chuang lo a. Tichuan kan u a sawrkar a thawk ber lah nupui nei in dang nghal hmak bawk si a, harsa tak han kan khawsa ve bawk nen hetianga kan rawngbawltu Pu Mawite an pension a concrete building thlipuiah hian a him hrim hrim a, rannung leh engemaw lakah te a lawmawm em a tih kha kan sawi sak ve duh hrim hrim a. Tichuanin keimah inngaihtuahnaah chuanin ka thiante emaw rawngbawltute ah concrete building nei te hi i sikna tel miah lovin thinlung zawng zawngin ka lawmpui thei a ni. A chhan chu tile sam type ah thlina thlina kan tuar rei em a kum engemaw zat kha chumi hnu chu chu mai chu ni lovin sorkar a thawk pakhatin ka ram ania tih min ti buai reng a ka nu te ah inah hmeichhe awm nem awm laiin lo va kal thin a mipa awm laiin lo kal se aw kan tia kan awm laiin kal duh miah lo va. A ti bawi a ti bawi tupa chu sorkar hnathawk lian deuh a ni a, mahse hun a lo kal zel a, Pathianin ah rawngbawltu te chhaih bawi chhaih bawi chu a hrem ve aniang kan ti ve hmak mai a, an inbulah bawm a puak a, a hnu lawkah mah in awk hlum leh a, chutiang vel chuan a boral a, engpawh ni se kha kha chu thil kal tawh a ni a, in hmun hrehawm tak ti mai ang. A tira hlim em em a kan awm kha thlipui leh hetiang tihbuaina karah khan harsa ti tak hrehawm takin kan awm a, rawngbâwl ta chhungkua ve si intihbuai reng kha hrehawm kan ti a, ka ute tanpuina zarah tichuan thlipuina lutuk tuar loh khan kan awm chho ve thei a, hei cement concrete building tha tak a hmun pawh rem tak min mei mei lo tur a ngaih Lalpan hun hmun remchang a pe hi ka lawmpui em a, a lawm em a kan sawi ve dawn a ni. Chutichuan hei inah hian Lalpan ropuina chang reng sela, misual te, rukru te, thlipui leh kangmei ten hmun chang lo sela, hlim leh lawm taka chhungkawn awm theih nan Lalpa Isua hming duhsak a sang ber ka lan e. Manzana in thlah tumin min sawm ve si lo a, rawn kal ve kan duh tehlul nen sawm ve loh han kal kha chu kan zak ve deuh sia. Lo lang ta lo va, hei tun tumah Pastor Mawitea hi leh lo ropui tak mai lawmna te nge ni a hlanna hun khan an hmang thei hi ka lawm hle mai. Ani hi tuna kan ngaihthlak ang khan rawngbawltu senior tak mai a ni a, ani nen hian kan tlangval dun lai hian kan inkawp nasa khawp mai a. Chin khan dur tlang dur tlang kal te kha in se in lo kal ve tih pawh ka hre mang lo reng keini kha kal tam ber nia kan in ngai a ka tel lo a in kal chuan in kal a kal hnem awm mang e tih kha ka ngaihtuah ta anih chu kha pu Sangte an kal thu a sawi a pu pu Zahnuna te an kal bawk a nia an riah chil rap rap a khang te kha ka hriat loh thil a nia nia kei nen pawh kan kal viau a nia a hlu hle mai ma biak hi kha kho a tha e lawm awm e chuan nia Sawmriat leh pakua khan Bethlehem ah hian in ka rawn luah thla ve a. Chulai chuan an in hian kan inhlat vak lo va, kan inluah kha chungah te pawh chuan changin a inluah kan khawsa a, changin ka in ka inluah kan khawsa a. Chutiang chuan kan office kal kha hei Bethlehem atang chuan tihian kan chho mai Treasury ah hian kan kal chho mai zel a, kan inthurual zel a tikhan nge ni khat la MG road kan ti ding ka hriat tun hma deuh khan chuan MG road kha kan han kal a inkawp rial hian kan kal thin a tlai lamah hian i zirtawp ni tlai hi chu chawhmeh tlawm zawng hianin zirtawp ni tlaia bazar pui hi kan kal thin thin a chawhmeh lo tlawm tawh naktuk inrinni ni tawh a chuvang chuan inrinni a to leh hma si tlawm lai hian Kan pahnih hian kan bazar dun thin a, chutianga ti dun rek rek chu kan ni a, kan inkawpna leh kan inkawmna hi a thui ve viau mai a, a hriat pawh hi kan inhre tawn dun viauin ka hria a, tin kan inngeih viau bawk a, han in huatna emaw han in ih eng emaw kawm serna emaw leh eng emaw hi a awm chhuang lo va, tihian khawsa dun reng kan ni a, tin ka nupui neih lai pawhin ani hi thian bul berah neiin tikhan hun kan hmang dun a, chutiang chu kan ni a, kan inkawmna kha a thuiin. A sawi tur tam tak, history tam tak a awm tih kha hei a fate pawhin an hre lo mai thei a, vawiin ni hi sawi chhuan a nia te pawh ka ngai a, kan sawi chhuak a nih chu. Nia tihian Kohhran ram harsatna kan tawh chungchang thuah kan thlir dan te nang lo mahse kan inhnial chuang miah lo va, mahni ngaihdan lam lamah kan kal dun phawk a tihian tihian mahni tha tih ang angin kan tia chutih luai chuan A pastor tur hian chuan kei pawh hianin license te hi la ve teh hi ka ti ka ti thin tun hmain Mabiaki bawk hi a harsatna thlentu a nia chutih lai chuan pastor ni kha a hlau em em mai a pastor lam han sawi hian chuanin a hawi ti deuh hmak hmak thin a ni. Pastor kha nia hei pastor nupui te min min lo thlir dan hi a lo sang a khatiang kha a dinhmun a han inthlir khan kan tlin ve lovang ni ten min ti nge min sawi sel anga min ti mual pho vang tih te kha an hlauh vang te pawh nih ka ring a tichuan pastor lam kha Han sawipui hleih theih loh khawp khan ani hi chuan thu kha sawi tawp mai zel kha a ni a. Mar chu Pathian remruat a ning hei rawngbawlna kawngah lut chho zelin Pathianin Pastor ah han hlang kai chha a kohhran kal tlangin tichuan awmna hmun apiang ah nichin kan ngaihthlak ang khan rawngbawltu hlawhtling tak a ni chho in ka hria a. Pastor te hi rawngbawltu te hi kan Ngaihdan a nih loh deuh pawh hianin thinrim emaw han an chiam te emaw thinchhe tak maia member te han hrawk thi ti lo ila chu a zia chu zia viau mai zel a, chutianga mi thinnel mi zaidam chu a ni a, chung avang te chuan a rawngbawlna hi a hlawhtling niin hriatna te pawh ka nei a, tichuan hei tun tumah aw helaiah Bawngkawnah. Rawn luh khan vanduaina tawk a, pawi ka ti khawp mai a, Durtlang lamah Synod Hospital lamah an awm a, kan kan tam hlei thei si lo va, ka lainat khawp mai a, a hmunah te pawh kan han tawngtai a, chu bak chu tih theih kan nei si lo va, Doctor thiam ni la chu chin khatin kan han ti ve zung zung tur a ni a, engmah thiam kan nei lo va, a hmuna kan kal leh ina kan tawngtai pui bak kha tih theih awm lo va tikhan. Pathian in a thih a la hun lo a ti a niang chu a rawngbawlna kha chhunzawm leh theiin tiang hianin a pastor hna chhunzawm in hotute duhsakna liau liau te pawh a nih ka ring. Khatih laia kan district hruaitute kha an tha in ka hria a, a chungah hian an hmangaih pawhin ka hria a, tiang chuan a hna te han chhunzawm tir leh ta a. Tin, chutiang chiah chuan a ni pawh Beisei angin chu hna chuan chhunzawm leh thei a, tihian Mualpuia a hun hnuhnung hmang chho leh ta hi ka lawmpui hle mai. Tin, rawngbawltute zingah hian rawngbawltu hlawhtling tehfung pakhat ah chuan hlawhtling han tehfung tam tak an awm anga chung zingah chuan tehfung pakhata ka neih ve chu a fapa Pastor-a a han lut hi a hlawhtling ka tih Tehfung pakhat a ni a, nia kan fate hi kan thu thu an awm theih lai te, thu awih deuh an awm theih lai te an tet lai hi lo ni a. An han puitling a kei ka ni an intih tawh chinah te an graduate chinah emaw ah ngaihdan an han nei ve tawh chinah hian chuan thu thu khan an lo awm thei tawh hauh lo va, anmahni thu ngei awm kha an lo duh ve tawh a, an thu ve ngei a an han kal tawh a. Khatianga pa in kan ban tha chak na emaw kan power emaw in han ti dawn ila kan tih hleih theih tawh loh an taksa chu hneh pawh dil a an thinlung kan hneh theih tawh loh kha an tam em em mai a chutiang ang te chu mihring nunphungah kan rawngbâwl tu tam tak te kan lo fail tawhna a ni a chutiang angah chuan ani erawh hi chu a entawn tlak ka ti a thil a set fuh Nge nia amah kan Pastor Ropuia hi a fel ve hrim hrim nge niang te chu ka ti a, tleirawl chhuah phat ah Bible School kal duhna thinlung a han nei kha Pathianin an inchhunga a remruatna hi a hriat fuh pui hle mai. Ka ti a, tin Pathian ina min set fuh pui tur pawh hian Pathian lam hawi hi chu ngai hrim hrim mai ni. Pathian ina a set hma lam pang ruahmanna a set pui phak a an nun hi ngai hrim hrim mai a. Pathian hre lo leh Pathian hnuchhawn tlat a an nun chuan Pathian tan pawh kawng dik emaw kawng tha emaw han kaih tlat kha a har a theih loh ve tlat a ni. A chhan chu mitin hi an mimal duhthlanna Pathianin a phalsak avangin. Chuvang chuan unaupa ropuia ti hian fapa rawngbawltu tu han chher chhuak a, hengte pawh hi a rawngbawlna a hlawhtling mang e tia kan tehfung tur pawimawh tak pakhatah ka zuk ngai ve a, chutiang chu a ni a. Tin, chutih rual chuan hei pension thlengin nupa in an han enjoy thei A, ka lawm hle mai. I, hei kan zingah pensioner an awm a, Pu Hawia a awm a, Pu Sanga a awm a, kan Kohhran ho zing atangin Kohhran ho ni lo che Pu Bema te pawh an pension tawh tho a, Kohhran ho zingah anni pahnih hi kan pensioner neih te an niin ka hria a, Pu Sangte hna vai leh deuh kan tih kha a ni mai a, ni pahnih pawh nupa kawp chawiin Tihian pension in hun an han hmang a, an lawmpui awm khawp mai a ni. Chutiang chiah chuan kawng a rawn zawh ve a, kan rawngbawltu tam tak te mahni chauh a pension enjoy thei ta te, nun chan ve chauh mai a an pension a hun hmang ta engemaw zat an awm in ka hria a, a ni erawh chu hei tihian. Pension nupa in an han hmang thei hi ka lawmpui leh zual a ni. Tin, sawi ang khan vawinia kan kal khawm chhan tak, in leh lo tha tak mai, in leh lo ropui tak mai Pathianin a pe a, i ka lawmpui hle mai a, in hnuai an rel lai atang te in ka kal pah ten kan thlek leh zauh thin a, Mahnia an luah hnai dawn tawh aniang a, ka tia heng an inchung an han tih pawh hian ka han lut chho va, an han ruahman dan te ah mistiri thiam te kha an lo bung suau suau mai a, chung te chu hmuhnawm pawh ka ti a, tihian pension ah hahdam deuh mai a, ama in a han lut tur hi ka lawmpui hle mai, kohhran pawh kan ropui in ka hria a, hetiang ang kan pastor In hetiang nei thei tura kohhran pawh i ruahmanna kan neih thiam, kan neihpui thiam hi a hlu in ka hria a. In chhete ah lut se UPC North East India hi a mualpho ve khawp dawn a ni. Mahse hetiang ang in tha a a lut hi UPC North East India hi mipui ngaihdanah i a hmai a uang in ka hria a. Chuvang chuan kohhran a mawi in ka hria a ni. Mania anmahni ka lawmpui rualin kohhran timngawitu tak tak An ni. Hei helaiah in leh lo hei then chuan in keini kan kal hma deuh a kan fang kual vek tawh a, kal tlai deuh chuan in fang hman lo mai thei a, room tha tak tak mai secure deuh deuh mai an ti hian in a han insiam a, a lawmawm hle a, thlamuan thlak ka ti a. Kohhran ho te tanah pawh innghahna tling, innghahna tlak, in leh lo committee, i committee ang u, Salem Veng Kohhran tan pawh han tih mai na tur khawpa in tha a han nei hi a chhuanawm tak zet zet a ni. Vawiinah hian ka lawmpui a, Lalpa Malsawm an dawn zawng zawng te hi chhiar dawn se, an chhiar seng lova ni pawhin Pathian hnenah lawmthu sawi Chauh lo chu tih tur an nei pawhin ka hre tawh lo ve. Chu chu a ni na han tawngkam atang pawh khan a hriat theihin ka hria a. Tin, fanu leh fapa te an la nei a, engte pawh hi tun dinhmun an hmui ngil viau pawhin ka hria a. Lalpan enkawl pui zel sela, hlim takin he in thar ropui takah hianin Pathian in chenchilh tlat se tiin vawinia hian ka duhsakna kan hlan ve a ni e le ka lawm e. Awle, kal hnunung ber nih manah Engpawh ni se hei kum 2026 kum thar in zavain la lih suamin chibai ka bu ka che u. Tichuan hei in thar ropui deuh mai lawmna ah kan han tel ve thei a. Hma deuh takah khan min hrilh a, hmannia naktuk zawk te pawh hi a thang a office kai ni te hi tia Kei a tawng tam khanin naktuk te chu kan buai mai thei bawk a, vawiin te pawh hi tha zawk anga te kan lo ti a, hnuah min rawn phone leh a, a kan ti ti dun ang khan ih kan ti ta zawk a tia chu chu kei pek kha kan rawn hman lo leh dawn lawi a kha chuvang chu hmanhmawh deuhin a rawn tlan haw leh a, kum 2023 nge nih A hlanna kan neih kha helaiah hianin a ban bul han tih tan kha Pu Hnuna te, Pu BM-a te, hei Pu Mawite te nen nangin a bul tawngtaina nei la tih kan han ti ho dal dal a, hei rei lo te kum hnih emaw chhung a kum hnih pawh tling lo ang tiang hianin tha deuh maiin an sa peih thei a, a lawmawm hle mai a. A hmun te pawh hi December ni 16 maw 2023 chu kum hnih kum hnih tawn tawn A nih chu nikum lam daih khan an peih tawh a, umm a lawmawm hle mai. A hmun te pawh hi a chhak lamah a rawn hnawl vak tu tur awm lo, a lei thut rem si, a van vawrh zawng pawn la ti vek dawn sela hmun rem deuh mai Pathianin a lo pe a. Hei a hma daih tawh te pawn an lo luah tawh a, sam type a nih laiin chuanin hei a ai tha zawk hei an han nei te hi a lo awm hle mai a. Hmannia pension thlahna khan a sawi a, Salem-ah pensioner pali, Mualpuiah pensioner pali an awm dawn a, Salem lam kan chak zawk dawn a ni a tia. Pu Huaia te ho nen an thu rual anga an rawn hawt viau mai ang tih chu a hlauhawm khawp mai a. Mualpui lama kan pensioner ho Pu Sanga hi chak vak deuh ber a ni mai. Pu Thana te, Pu Ramthar Para te, Pu Rema lah khu mahni lawk an zai bawk si. Chuan kan chak zawk dawn a tih pawh kha a awm ang viau mai thei a. Kinah a sport te tila inhrui pawh te insuk insuk nawr te pawh la ngai mai thei a, a lawmawm hle mai vawiinah hun lawmawm tak kan hmang a, ih ka lawmpuina thu kan sawi ve duh mai a ni a, ih Pu Mawite hi hei mahni pawh ka sawi a Pathianni khan kan zuk leng zawk a hei kan pastor thar hnung ka zu zui a, ih Pu Mawite quarter ah kan zuk leng a tlaiah khanin tah chuanin. Bawngkawn bial a awm khan a accident na tak pawh hi seminar i nei ang a tia, i Bawngkawn bialah seminar turin kan inruahman a, tichuan an ni kha lungpherah nge ni tualbungah program an nei kha seminar hman tur a rawn tlan haw, bike a rawn tlan haw kha i tikhanin sawlaiah a van duai ta hlauh a, chu chu seminar pawh chu kan nei ta lo va, a hnuah Pastor Lianzama lo awm khanin Peniel biakinah Kan hmang ta tho a Pu Mawite chu a hnu khan chutiang te chu nia i keimahni program kan seminar tur vanga lo tlan haw han che sual te pawh a ni ve pakhat bawk a, eng pawh ni se a kawng tura Pathianin a ruatah hianin i zaidam takin ngil nei takin hei tual chhung kulaiah kan lawi ho min enkawlna te pawh hianin i Kan ngaihthlak tawng khan mi i powerful deuh leh eng emaw administrator an nihna zawna inhrut mai te hi nei lo a, zaizap deuhin i keini te pawh hi thuarsa leh eng emaw deuh awm hi chuanin a kan in te pawh lawi len a rem lo na a rawn leng lut a, engtin nge niang i thukal lam haw lam dan tur engtin nge niang te tia keini te pawh min titipui zel a tiang chuanin mi han rawn te Mi thurawn han lak te pawh beng tih var zau nan te, ngaihdan siam nan te a taima em em a. Sawi ang khan a ke te duhthusamin a tha lo na a, a zing tawngtai inkhawm te pawh hi a thleng hmasa ber pawl, kohhran inkhawm te pawh hi a thleng hmasa ber pawl a ni thei zel tho a, pastor an nihna piah lamah chung zawng zawngah chuan rawngbawltu entawn tlak deuh mai a niin ka hria a. A, kei aiin hei kan upa te ho te pawn an hre chiang zawk ang a, chung te chu vawiinah hei inthar lawmpuina kan chhungkua in a, hei in nu rawn hruai ve la te midang te pawh hi a ti an hruai lo nge ni ka hre lo a, a i Masai pawh ka kal ve lo mai dawn te kal anga midang an awm lo pawh ei teuh mai dawn nia ka ti a, chutiang te chu ka rawn infuih a, kan chhungkua in kan lawmpui tak meuh meuh a, a duhsakna sang ber kan hlan a ni le ka lawm e. Nia, nia kan sawi ve anga tlem azawng nia. Hmanzanah pension thlah khan sawm ka nih leh nih loh pawh ka hre lo, ka zu pha ve ringawt mai a, ka ngaihtuah leh a, min sawm pawh a ni lo mai aw, ka zu pha ve ringawt a ka ti a, phatna ka zu sawi ve ringawt mai ni. A mahse sawm zelah te pawhin ngai ila kha Durtlang lam kha an sawi nasa khawp mai a, kei chu ka kal lo va. I Mawite hian sawi ve se US Phaileng an kal vel kha sawi tur anga ka ring a. Lungdar atanga US Phaileng kawng hlat dan tur te kha ka ngaihtuah a, tizawng te kha ka rilru a awm a maw. Lungdar atanga US Phaileng a Mawite a i hruai thla vel tur kha ka ngaihtuah a, sawi ve se tha hial awm e tih te kha i ka ka rilru a awm chu nia. A sawi zo tawh maw? Hei Mami hian a hre chiang vek in ka ring a. Lehkha lam chu ni sela, hei nia Pu Mawitea a hminga i rawngbawltu Aizawl District hruaitua tling lo taka kan thawh ve lai khanin pastor ah te an han lut chho ve a, chuan khan ram ho ah Mawite nun ah ropui deuh ka tih pakhat kan sawi ve duh a awm a, ih khim khawlian a bial lai khanin a hminga hruaitu te chuan bial kan han fang ve kan han kal ve a, tah khanin Kan zaikhawm leh kan inkhawmna khan a tap zawih zawih chunga a zai a lam khan ka nun hi a hneh em em mai a, e Mawite hi Pathian nen an inpawh hle mai tih kha vawiini thleng hian ka rilrua thil awm ve reng a awm a. Chu chu a ropui emin ka hria a, aah hei helaiah nia kan han awm ho dawn chho va, tin ram rawngbawlna kawngah pawh kan sawi ang khan e taksa a harsatna accident te an tawh bakah chuan eng emaw district ah pawh case nei zawng leh eng emaw pawh a awm lo e rawngbawlna tluang tam pangngai tak leh bialah pawh buai awm lo va, Pathian thawhpui leh Pathian thawhpuitu a nihna hi a ropui hle in ka hria a, kha kha rawngbawlna zawlah chuan kan sawi ve duh deuh mai a ni a. Tin hei nia Salem ah kohhranah kan member thar tur a nia, Sunday velah kan la lawm lut ve ang a, member thar la rawn ni ve dawn a a, hei pension lam nichina kan sawi tak ang khan Pali kan han awm a, a ni rawn awm ve tur hi kan lawm hle a. Salem lam chuan in ualkamna chi hrang hrang kan nei a, a thutna tur chungchang thu pawh hi kan sawi fel tawh a. Tun chawlhni zan khan Pu Sawma leh Pu Tiana khan, Pu Zama khan a han sawi chho khawng a mawite kan thut tir dawn a ti a. Chuan ka han sawi kan sawi a, khita thut daih chu a dik lo vang a, kan tlarah hian Pu Sawma leh Pu Tiana khan a thu ang a, ani hi lam chak vak dawn lo a, kil ber a thu ang a ti a, chu chu a lo hriat lawk kha ngai nei. Seat kha maw khati lam kha kan sawi duh a, chuti chuan keini tawngtai lam hian kan lo nghak hlal em em zing tawngtai hian kan lo welcome hle a ni tih kha a hriat bawk kha a ngai a. I Mualpuia a peih a. Salema peih lohna tur thu kha a awm lo reng reng a, chuvang chuanin i Pu Zama leh i Pu Chhanai chuan kan hlawhchham. Mahni pawh khan namen lovin ka sawm, Pu Chhana kha ka peih lo a ti, i mawl, i i mawl em mai, Pastor pension thlengin i tang a, i peih lo ringawt hi chu i mawl em mai te ka ti a, ani pawh chuan pawi chu ti chuang lem hlei lo a, a tikhanin a innawr vel a, ih chuvang chuan hei member kan tam lo a, i thutna tur kan ruahman fel a, ih zing tawngtai tur kan ruahman fel tawh tih kha vawinia hian a kha ti zawng deuh kha kan sawi duh deuh mai mai chu ania kha rawngbawlna line ah tin hei in duhawm tak mai inthar I Pathianin kan rawngbawlpui Pu Mawite te pe hi a lawm pawl ka nih ka ring a, i a sak lai te hian ka han kan sek mai ni kei chu. I rawngbawlpui ten in thar te in tha te an han nei ve te lawm awm a, ani chu kha kum thum tling lo ah tiang hian luah thein a siam a, keini chhungkua kha chuan kum li hnuah kan siam thei tawk mai a, a chhan chu sum te an awm lo a, kan han nghak leh deuh vang vang a, thla nga lai te kan han chawl a, tikhan kan han ti a, chutiang ang chuan kan awm a ni, chutiang ang a tha deuh mai a, a han nei thei hi a lawmawm a hei a that pawh tha, a in sa hnuhnung apiang hian in sa tha deuh mai maw tih mai tur a nia, kan in the kan iai rum rum mai dawn alawm le hei. Pindan ropui tak te nei a, Mawitea Pathian malsawmna dawng a, fanau duhawm tak tak te nei a, hei Mabiaki pawh dam chho zel ang a, amah Mawitea pawh hei tha chho sawt hle in ka hria lawmawm tak meuh meuh a, vawinia keini misawm kan han ni ve te hi Ka inchhuang hle mai. He message kan dawng a, kan chhiar thin a, thiante a sawm ve chu em te ka ti a, sawm lo an ti a, kan ak leh daih zel a ti khan e vawinia hian helaiah in ropui tak nei a pension an awm a, vawinia sawmna kan han dawng a, kan rawn kal thei hi i ka lawm hle mai tih kha kan sawi kual ve a ni e, ka lawm e. A thla. A thla zanah khanin nei ta chan changin kan ngawi tluan a vawiin hi kan ngawih tluan leh chuanin a bak hi function a awm tawh hmel loin ka hre deuh bawk si chuvang chuanin Tawitein kan ding ve zawk ang e. Ei Pu Mawitea ni e, ei inthar lawmpuina kan sawi hmasa a, ka lawmpui hle mai tih kha tawk mai sela thinlung zawng zawngin kan lawmpui tlang theuh va. Chuanin hei amah nena kan kum 40 bawr vel chu kan inhre ve, ka inhriatna hi ni ve tawh reng mai a, a lo rei ve veng vawng tawh khawp mai. Bethlehem bialah ei Pu BM-a te ho nen Zaipawl te kan ti ho thin a, Pu Thana vaina hnuaiah a tenor tlarah kan ding ho va, Pu Rotea hi a lo kal lo a ni maw? Pu Rotea nen kan pathumin a tenor tlarah kan han ding chu san berin chuh hian kan ding dihlip kan ding dihlip thin a, khang lai 85 ka sang aw riat sarih riat ruk riat sarih vel kha a ni awm e, san berin chuh hianin kan buai a zaipawl zai hlei thei lo heng san in chuh hianin kan han buai hmasa phawt thin a, tiang lai atang tawh khan kan lo Inhria tichuanin rawngbawlna kawngah kan han kal darh sang sang a, hmun hrang hrangah te kan han kal a, a tawpah Mualpuiah kan insawr bing a ti hianin thian ho te kan insawr bing leh a, a rawn kan han bawl ho leh a, a vanneih thlakin ka hria a, khulaiah a chhia chhiain zawh pawh la zawh loh in la zawh lovah quarter ah min han hman sak hmak mai a, ka lawm hle a. Chutiang chuanin Pu Zahnuna te ho nen a tih ngai ngai kan han tifai nawk nawk a, phuai lutuk maiin khulaiah te quarter atanah te min han hman sak ve leh a. Tiang chuanin a lawmawm ka ti a, kan thawh hona kan awng bawl hona ah hianin Thiante tiin nia bial hrang hranga awm tawhnaah hianin kei pawh hi Shillong kan awm lai ta tawh hi min chah lut a tiang khanin kan eng eng emaw hi a awmna bialah hi chuan kan kal kual ve deuh zel a, tiang chuanin helai Mualpuiah kan han ti ho leh hi a nuam kan tia mah pawhin nuam a ti ve tho in ka hria kan han ti ho hi tichuanin Rei kan han ti hman ta lo erawh chu a pawi khawp mai a, amaherawh chu kan sawi hnuhnung ber duh chu China Pu Sangtea sawi ha kha a fakawm ka ti a, huaisen takin a kum dik tak kan pension teng a ti a, helaiah Executive Board ten thu thar an anih hma kha chuanin engmah fault na pawh awm chuang lo. Amaherawh chu thu thar khan an neih ah khanin eh chutiang anih chuan ti a, kei pawh min be rawn ve a, tiang chuanin anin a tum tawh sa deuh tho chu a ni a, a fak awm. Keini ho chu loan tel lo chuan in sak theih a ni lo va, ani pawhin a pension hun tur hisapin loan kha a la mahse a tum ai hmain an pension leh ta si a, Huaisen takin pension hnuah loan te pawh a la rulh deuh tak tak ka ring a, chutiang zawng zawng huama Pathian leh Kohhran ho te duhdan hetiang a an ti a, pension mawi tak mai an chhuak a, in leh lo ropui tak mai chhungkaw kima an han luah hi vawiinah hianin a lawmawm ka ti a, kan lawmthu kha kan sawi ve hrim hrim a, kan lawmpuina a nih chu. Chu chu hei hun a kal thui tawh deuh hlek a, tawk mai sela Lalpan an chhungkua tam takin malsawm zel rawh se. Bula mite dina ai chuan ka duh lai tak la sawi lovin ka hria hei Pu Mawite te nia a fiamthu deuh an thawh tak chuan amah chen tura kan ngaih te chen lo fo ve a rin ai hian a sang lutuk lo a Pu Chhingpui te chen hmai len hi chuan sang deuh hi an ang ve a mahse hmai te zawk te an lo sang duh ve fo ve ti chuan a kilometer ka sawi chhan pawh an chuang lovin pawisa tichuan hei ih nia an ni nupa hi ropuina chu leh an an bul awm hi a hahthlak lo va eh min dip na deuh hi an awm ve a an bul awm a min dip deuh mihring an awm ve a tin mifing leh fel lutuk te pawh hi Min dip in a ve mai mai bawk a, an that ten a tel loh phei chuan fing deuh fel deuh te pawh hi mikhualna chuan tha a, mahse chenpui tak takah chuan mi tha hi an lo tha thin a. Chutiang nupa chu niin ka hria. Helaiah an thenawmte tan pawh an chhenfak awm ka beisei a. Tin a infate kan han hre ve a, kum hnih khat an kan inte pawh then chuan lut chhuak ve a, an fanu te fapa te khan an entawn tlakin ka hria. Mi an nge ni rilru nat zawng a che zia leh tawngkam te pawh an nei lo khawp mai a, an van nei khawp in ka hria tin han ti phawrh phawrh an awm lo a, chhungkaw dam tak a ni chhungkaw tha tak chhungkaw dam nih te hi malsawmna a ni chhungkaw tha tak nih te malsawmna a ni a chuvang chuan malsawmna dawng tlak a ni hei in nuam tak a nei a lawmpui hle mai a hlim takin an chhungkaw awm sela. He inchhungah hian Lalpa mite zalen sela, he in leh compound te hi Pathian in ven sak tlat sela, tin an chhungkua maicham buatsaih hunah pawh Lalpan an maicham te hriatpui sela, malsawm tlat se, tin he inchhung atang hian theihtawp chhuahin rawngbawltute pastor pui thin te tan pawh maicham rawn buatsaih thin se tih te pawh kha kan chah duhin kan sawi tel duh a, he Inchhunga cheng zawng zawng te hi tun hma zawng zawng Lalpa malsawmna an dawn thin ang khan dawng chhuin zawm zel se la, an sawi ang khan an na na khawp a zan khat phei chu kan tap deuh hak a ni dur tlang khan chhan chu ICU a la lut tur kha kan bei kan buai khawp a an tap deuh hak a mahse kan tawng rai tlawm tak te Lalpa an sang a vawiin inthleng leh hi chu a ropui khawp in ka hria a chuvang chuan Lalpa a ti chak zel ang engkim ti thei tu chuan An chhungkaw hi mal a sawm zel ang, an fate hi pastor awm tawh a, pastor hna te hi hau tak ve khawp a, tin pastor nupui nih te pawh hi thenkhat chuan chak viau a, a chak viau zawng zawng ni ngat se an zo miah lo ang, eh har ve deuh a ni, eh dawh theih te a ngai a, eh tin nge ni thlahrung reng reng dam chhung hun hmang tur ang deuh kha a ni ve a, tlawm si tha si zawn ve reng ngai eh te kha ania huphurh pawh kha awm ve tho a ni lehlamah chuan chuvang chuan chuti chung chuan hei an pastor te. Tlingtla Lalpan malsawm zel ang pawh ni se, hun hlui tawh te chu hun hlui tawh ni se, hun tharah Lalpan tam takin malsawm rawh se tih kha an sawi dun e ka lawm e. Upa ber ni manah te pawh aniang chu mawle. Tin hei bial board member atangin ding kan la awm lo a, a thi ve chi hlir kha in ding in ding mai a, mi ken pawh a intum lo in ka hria. Helai a neitu kan nia a, mi te pawh kha han ken ve awm tak a ni a. Hei ka tih thin a, tunlai thangthar ih nunah hma kan sawn dan te han enin tun hma keini u rual te leh ah keini ai ah keini ang rual thin te pawh aniang chu khanga pastor ho re theih zia kha kan chhui kir thin a ih an lo re thei em em tih kha ih tichinah Pu Sawmte sawi ang deuh khan chawhmeh man tlawm zawng chi kha an nia in leh lo ni se ah bial han fang a bial a zau thei ropui sia in an lo hawng a ah in chhe deuh ah an lut leh tho a mahni in leh lo pawh khan nei tak tak hlawm vak lo a nia mahse tunlai thang thar ah chuan hei ih kohhran a lo thang zel a in leh lo Ih tha din theih tur in a khatianga duhsakna te han nei te kha a ropui ka ti a, kohhran hmasawnna thil ih khatiang kha han hmu thin kha a ropui ka ti a. Hei keini bial ah hian hei Pu Mawite a rawn lut a, ani a hrisel lo a, a bawngkawn atangin hrisel lo tak chungin a lo lut a, ani hi a zaizap thiam em em mai a. Ani ang hi pastor an awm angem aw ka tia a tlawm lutuk erawh hi chu engmaw chenah hian kei pawh hian a chuti lutuk tur a ni lo te hi kan ti lehling zawk a, hei a chak lo a taksa a chak loh na avangin bial fan pawh hi a duh ang hian ti thei lo a mahse fan chhunah pawh a fan loh pawhin kohhran ho te mi a ngai chang thiam a keini ITI ah ngat phei chuan A, in tih dan dan kha a ni mai e, tha e tih hi mi a thurawn dan vek kha a ni mai a. Chutiang taka mi inphah hniam pastor kan nei a, pension thlenga helaia an awm thei leh in leh lo tha deuh an nei hi ropui kan ti tak zet a, kan lawmpui a, a kohhran hming pawhin leh a bial board ang pawhin ni ta sela, hei bial board ah pawh hian upa ber ka ni deuh ta reng mai a. Kum te a lo thar anga a inruat thar leh te chuan keini te kan chawlh te pawh a lo hun tawh dawn a, khang khan hei a ni ang hi pastor hian awm ang em i inngaihtlawmna ah hian tih hi ka rilru a ni. Tunah hei helai khian bial board member kan thu deuh thup mai a, kan thutna hi a nuam viau na mahse kan va tawt ve an ti deuh a, avang chu. General hruaitute bakah District hruaitute leh bialtu pastor pensioner te nen District General atanga pension te an ni hlawm a. A keini hi kan tawt deuh a ni hi mawle. An ni tel lova bial board ho in chaw eikhawm a ngai tih kha an rawn rawt a ni. Khilai khian Ma biak i awm em? Ka hmu thei em? E awm maw? I hria em ka thusawi chu? Kha kha ngai a ni. Chuni a ni lo chuan hei I hotu lian hlir karah kan awm a, kan tawt deuh a ni an ti a, kan bial board member ten chung te chu kan dinpui duh a, hetianga in leh lo tha deuh an nei hi a thinlung takin kan lawmpui a, thlarau mite zalehna atan Lalpan hmang mawlh teh se tih kha kan sawi duh a ni e. Hei Nia, Durtlang tih vel te kha chu kei hian ka hre chiang a, mahse sawi na hun chu a ni lo va, naupang te kan nia hnung zui det det ka nia, ka kal ve tam lo a, Pu Lawta tena zan khat riah vawi khat ruah surin min nan haw tih vel deuh bak kha mahni chu Pu Zo West Phaileng ka zu kal a, thil ka hre chhuak zawk mai Sunday hmangin November thla tir khan chawlhni hmangin kan zu kal a, kan han inkhawm a, biakin khan lo nei tha ang reng tawh khawp a, zingah kan inkhawm dawn sia zingah pastor han tlawh lawk teng kan tia, hei nawn Mizoram lam kha chuan hemi sawmi tuipui bah aw ni lo. Puldungsei kawng lam kawng chhakah building khan sa chung ber floor thumna han pastor kha quarter kha lo awm a, kan han dak han lo la awm si lo tukverh a han lo dak a pu thleng ai ni em ka han tia ni e tunge i ni e tia kan insawi kan han leng a tichuan kan haw leh kan han inkhawm a hei helai hi kan hotupa pu pu Zoa te inneihna kha a ni tiro ka tia. Ni e, tah hian alawm an inneih an te lo inti thei ve ang reng khawp mai a. Aah Pu Zaikunga kha kal ve a, kawhmaw bawl tep a, eh aah unau nu tlawm lo te pahnih chuan an hre kher lo mai thei a. Tih zawng kha kan sawi theih tawk ni mai sela, aah hei Pastor Mawitea, U Mawitea ka ti mai a, an han pension ta mai a, lehlamah chuanin a lawmpui awm hle a, kei pension hi kan thawhpuiah te pawh hianin tun hnaiah pahnih pathum an awm a, sikul naupang te nen naupang za vel chuang zet zawt kan nia ruai nen hianin kan thlah thin a, ruai kan theh vak mai zel a, an lawmpui awm ka tia, an phu te pawh ka tia, in leh lo pawh tha deuh mai an han nei a ni. Chin an sawi kha kei pawh tlem lai kha chuan ka rilru a awm a, pastor pension tena inbenbelna tha an nei lo kha ka lo vei ve thin khawp a, mahni a tlang nuamah kan nauten an chawi mawi a, kan han kal a, ih saw lai tlang nuam khawi maw lai sawn a lan theih ka ring tlat, kan hotupa Pu Zova in sak an tih hi ih ka tia min han kawh hmuh a Pu Biaktluanga upa Pu Biaktluanga niin ka hria a. Saw saw ni saw tia a chung kha sen deuh vau vau mai a, a thlang lawkah khan inrel lianpui kha a awm bawkin ka hria a, a va sa hlawp ve mun le ka tia, e sawlai te chu e khawpui tur a nia, umm a nuam lutuk a hmun te chu tia khatiang khan e rilruah hian an lo awm ve thin a, hei Salem vengah a rawn lawi leh dawn ta 2004 khan an han chhuak a pastor in khami hnu khami pu thana ten an luah a chhak lam atanga lei rawn min vak mai kha chhun a nia zan te phei chu ni se a mu a te kha an thi mai ang tih te pawh kha hlauhawm khawp kha a nia tichuan a hnuah chuan lei hi tah hianin rem lung hi rem tha deuh ro a tha deuhin rem rawh u hi ka tia tuna hetian han sak leh hnu pawh hianin lung an rem tha lo ang tih kha ka hlau khawp mai a hnathawk tu te pawh kha a ka theih ang ang hai ngan Ti ve vak zel a, tui hi a put a deuh a, furah phei chuan tin helai hianin tanky te pawh an siam a, tui hna a in a ei tlak in ka ring a khang te pawh kha amaherawh chu khatia kawng a foundation a han laih khan pu sawm ten a a lungphum ten phum ti ve mai ang kan han tawiawm ve khan lei lung nghet tha tak chu niin ka hria a. A satu Johnny-a pawh khan a nghet ang, a nghet tur a ni. A lung hlir awm helaiah hian awm a tia, eh in hi kei a nghet lo ang tih kan hlau khawp mai, concrete in an nih tawh hi chuan tiang chuanin eh tha deuh mai a ngheh pawh nghet tha hle turah eh kan han ngai a, tiang in leh lo a han neih te hi Aizawl ah phei chuanin tunah phei chuan a hau tak leh zualin ka hria a, nichinah khan Pu Hnema khanin an sawi a pastor te leh thawktu te ih kan ngaihtuah kan ngaihtuah Aizawl ah hian tun hma kha chuan in hmun hi neih theih mai a nuaih hnih khat khan tichuanin a sak kha a awl zawk a ni ti mai ang a pawisa an neih chuan tunah chuan a sak aiin a hmun neih hi a har tawh zawk leh nghal a ah chutiang ang harsatna te ah tawk hman lo a hetia ah in hmun te pawh to lutuk lo an han nei hman te hi a van neih thlak ka tia ih Salem veng kohhran pawn kan lo lawm hle a kha. Pu Hawia khan an tia an thutna tur kha charge board in kan hriatpui miah lo mai a, kan charge board approve te pawh ngai ang ha tih te kha kan ngaihtuah deuh rum rum a ni. Thut thutna la kan thutna te khu min rawn chuh mai ang tih te pawh chu hlauhawm ang reng khawp mai a, pawh ni se. Hei sangkhat zawa 88 atanga ka hriat ve ania rei ve tawh vau vau hle mai a, aah kan bial hi kan van nei nge kan van nei lo aw te ka tia ka rilru chu vak vel nasa ang reng khawp a, 2015 April ah kan hawng a kum sawm zet zawt ania ah pastor pali an chhuak der tawh tuna mi hi panga na ania hei hian ih chhunzawm loh phei chuan in a an tha hlawm hle a an fel hlawm khawp a tuna mi hi a tha ve lo mai tih chu ka hlau ve ang reng khawp mi a bei nghek nghek mai tih chu hlauhawm ang reng khawp mai a chuvang chuanin kan pastor hmasa pali te kha an tha a ni tih hi ah kan sawi teh ang. Kan chep lutuk em lawng chu maw kan in vai ve vang a bial chhung zim te ah hi chuanin an in ti lal ve viau mai a ah min rawn nawr tawp tawk tawk mai ang tih chu hlauhawm ang reng khawp mai pawh ni se Vawini ah he in ah an han luah thei te hi a lawmpui awm ka ti a Salem veng kohhran hming pawhin lawmpuina kan hlan a. Duhsakna kan hlan tel bawk ni se langin a tha nge ka lawm e. A lawmawm e. Lawmpuina kan han sawi liam liam a, sawi lo te pawn kan lawmpui a ni tih vawiina taka kan han lantir hi a hlu lai ber chu a ni a. Ka lawmpui lutuk che a, ka rawn kal hman ngang lo tih ang hi lawmpuina tak tak a tling ngai lo a. Ka buai hle na ka rawn kal hram a ni tih hi lawmpuina tak tak a tling a. Vawiinah lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan han sawi nawn leh a ni. Tin, anni chhungkua hian anmahni chhungkua thisen zawm te aiin Pathian Kohhran hi an dah lal a ni tih chuti hian a lang chiang a ni. Sawi sawi a ngai lo a, rawngbawltu a rawngbawlpuite thiau in a inhlanna hun kan an hmang hian an ropui zia a ti langin ka hria a. An nu chungchang kha chu kan sawi tawh kha a ropui a ni tih a chiang a, khati taka hmun danga inhruai chung pawha a ni an tlu thei hi a lawmawm a ni. Vawi thleng mai hian a lawmawm a, in kalkawng lo zawh tawh kha sawi sawi tawh lo turin kan chah nawn leh cheu a ni. Kawng dik tak an lo zawh ta a, lawmawm hle mai. Tin, kan rawngbawltu kalchhuak te Aizawl East District UPC Kohhrana kan rawngbawltu kal chhuak te malsawmna kan dawng chho hle mai a, vawiinah he in ropui tak mai hian Aizawl East District chhunga kan member te thawhrim zia leh rawngbawltu te kan member ten min hmangaih zia a lang chiang a ni tih hi min hriatpui reng turin kan chah cheu a. He kan kalphung ni chinah kan District Treasurer in a rawn sawi ang khan pension hnai te pual hian an pension chhuahpui tur tho atang khan GPF Housing Advance kan siam a, chu chu kum thum an pension dawn hnaih kum thum an la neih lai hian an duh anih chuan in leh lo ben bel nan an chhuahpui tur atanga percent chhut sakin eng emaw tawk kan lo pe chhuak ve lawk thin a, chu chu nichinah khan kan Treasurer sawifiah kha a ni tih kha GPF Housing Advance kan pe ve a ni. Tin, he in lungphum Renlal Malsawma Sailovin an lo phum a tawngtaina bul an lo tan te hi vawinia hian chetsual theihna tam tak a awm a, chung lakah chuan Lalpan a humhim a, luah theih a peih an ni hi Pathian hruaina liau liau a ni tih hi a chiang a, Pathian hnenah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ngai a ni. Tin, vawiinah hian ani pawh hi mihring mihrinna lamah pawh ni se, sawlaiah Bethlehem a awm laia kei atan ngei pawh hian u te tak taka kan lo neih a ni a, Ka pu thiam lo thin a, Vainia pawh hian U Mawite, U Mawite kan tih reng a nia, U Mabiak hi an nu pawh chutiang anga kan tlangval laia kan koh nasat a nih avang hian han pu te han pi te hi ka thiam vak lo thin a ni. Chutiang anga lo in hnaih vai chu kan ni a. Vawiinah hian lawmthu te pawh han sawi chhunzawm ila, Tualupa hma peka pek a sai lo a ni na vawiiniah hian kan program zawng zawng hi ka lo cover ange an ti tawp mai a, a inpekna ropui kan ti a, chungah lawmthu chhungkaw aiawh pawhin kan sawi a ni. Tin, sawm bik te hi District Board Member Aizawl khawpui chhunga mite bakah kan General Headquarter lama kan hruaitute Tin, kan bial chhunga tual chhung hrang hrang kan hruaitu te, tin a thawhpui thin bial OB pui te vawinia hian sawm an ni ang a, hei kan pensioner te an rawn kal theihnaah hian in rawn ti hram a ni tih Loh rual a ni lo va, khawvawt karah tunah pawh hei kan ke a hit ngut ngut tawh a nia. Chuti chunga in tlawmngaihna in rawn lantirnaah hian lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a ni. Tin, local hrang hrang atangin hmangaihna, duhsakna Mualpui biala a awm chhung pawhin in lo lantir a, vawiiniah hian ropui kan ti tak zet zet a ni. Tin, Pathian thuchah kan chhiar kha tlem te kan sawi belh anga, point thum chiah ka sawi anga, tichuan kan thusawi lam chu kan duh tawk zui mai dawn a ni. Deuteronomy kan chhiarah khan inhlan tulna kan hmu a, Vawinia hian Lalpa min pek Rev. C. Mawizuala te chhungkua hian an chakna leh an theihna sawmkhawma sa ngawt an ni lova, Pathian hruaina, Pathian pek a nih avangin an hlen chhuak thei a ni. Chumi a nih avang chuan vawiinah hian Lalpana pek a nih avangin Lalpa hnena hlan let hi kan tih mak maw a lo ni tih hria a, he hun an buatsaihnaah hian lawmthu kan sawi a ni. Lalpa hnena kan thil dawn hi hlan letna chang kan hriat hi ringtu kan nihnaah hian kan tih ngei ngei tur a ni a. Tin, vawiinah hian a hlan tur pawhin Lalpa rawngbawltute an sawm khawm hi ropui kan ti a, kan tih dan tur tak pawh a lo ni tih hi a chiang a. A tha ka tiin ropui ka ti tak zet zet a, entawn tlak tak zet zet a ni. A pahnihna chuan an thawhrimna hi a thlawn ang tih hi a hlawhawm tak zet zet a. Chuvangin Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawkrim thlawn a ti a. Chu chu enge awmzia kan tih chuan an sa puitling tawh a, an thawkrim thlawn hleinem hei a pum tawh lawm tih chi a ni lo va. Chumi awmzia zawka chu a chhunga chengte hian kan luah dana zirin a thlawn leh thlawn lo a lo lang chhuak dawn a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Kan thawhrimna hi an chhungkua mutmawh hnarmawh an neih hi a thlawhna a awm loh nan an thawhrim tawhna zawng zawng Lalpan a tihchak tawhna zawng zawng hre reng chunga Lalpa ṭih chunga he in hi luah turin chhungkaw ho pawh Lal Isua hmingin vawiinah ka ngen a ni. Lalpa ṭihna nen lo luah reng sela, Lalpa miten he inchhungah hian lalna leh thuneihna chang reng sela, an ni ai chhuanchham leh rilruna Thlarau a khup zawi leh banuai thla ten he inchhungah hian damna an chan theih nan Lalpa ṭih chunga luah turin vawinia kan chah mawlh mawlh a ni. Tin, chhungkua insual bur burna in atan hmang lo turin kan inngen a, thinrim chang leh rilru nat chang an neih pawhin Lalpa in he inchhung hi a din sak a ni a, he in leh lo hi a pek a nih avangin Lalpa ṭihna nen He in hi lo luah reng turin kan chah nawn mawlh mawlh ni sela a tha ang e. Lalpan ropuina zawng zawng chang se, he in leh a neitute tam takin malsawm zel rawh se. Amen. Khangte kha vawinia kan han sawi theih chin ni phawt mai sela a tha ang a, kan zavaiin a hlanna tawngtaina chu kan nei dawn a ni. Kan zavaiin Pathian hnenah inhlan turin, tawngtai turin inbuatsaih ila, kan sawi tuang khan lawmthu kan sawi ang. Hetiang ang rawngbawltu Lalpa ina a rawngbawltu min han pe hi a ropui a. Vawiinah hian a ni hmachhawp, a ni hnua lo pension tur mek te pawh Rev. R. Malsawma kan zingah awm a, a hnai ber. Ani pawhin in leh lo zema bawkah a nei ve ta. Tin, Rev. T. Lalbiakliana'n Mualpuiah a luah lut ve leh ta bawk. Chutichuan, Rev. Rosanga Kawlniin zema bawkah, zema bawk tlang vengah, tunah hian Pastor Quarter atan kan luah bek, Zembawk North bialtu Pastor Quarter atan. Chutiang chuan vawinia hian kan rawngbawltu senior lamte Lalpan nasa takin min hruai a, chung zawng zawng chu kan member te thawhrimna kal tlanga Lalpa malsawmna kan dawn a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan hruaitu hmasa theihtawp he district lo enkawl tawhtu ten An hmachhawp ropui tak mai tunah hian kan lak chhoh mek nah te hian khang laia an lo thawhrimna zawng zawng hi Aizawl East District a lo pian lai te, a pian hnu pawha hruaina hna an lo thawh a, an thawhrimna zawng zawng te kha tunah hian Lalpan mal min sawm a ni tih hi kan sawi lang leh hram a. Tichuan he in leh lo hi Lalpa malsawmna min dawn tir, min pek a ni ang ngei a, Lalpa hnenah hlan letin Theih tawpin a luahtu mai ni lo, he inchhunga lo tlu lut apiang ten Lalpa ṭihna nen hun an hman a, he in hi tichhe theitu tam tak laka Lalpa venna a lo chan theihna tur atana Pathian hnenah kan zavaiin thinlung leh tih tak zetin inhlan ila, Lalpa hnenah i lo ṭawngṭai ila, kan ṭawngṭai zo hnuhnung berin a zawhah Kan zavaiin kan ding anga, Lalpan tawngtai dan min zirtir angin kan hun kan khar anga, kan ei tur chu keiman ka lo hlan ang. Le, kan zavaiin Pathian hnenah i lo tawngtai ang u le. I hnena hlan let leh mai lo chu tih theih kan nei lo. Venghimtu kan Pathian i ni. Kawng engkim ah i venghim thei ni tih kan hriatin he in leh lo nangmah pek ngei hi khawngaih taka nangmahn venhim sak a, nangmahn thlamuang taka an chen theihna tur atan Aw Lalpa i chenpui turin i kut thianghlimah vawiin i aheng kan rawn hlan a ni e. Ropuina leh chawimawina zawng zawng chang zel langin vawiina ei leh in tur Aw Lalpa, i thil min pek pual la, ei leh in tur kan buatsaih thei khawngaih takin min tih thianghlim sak la, a eitu apiang te tumah in harsatna kan tawh loh nan mal rawn sawm a, Aw Lalpa, an insenso na zawng zawng hi a let tam tak a, he inchhungkua pawh min rulhsak tur che ni kut thianghlimah kan rawn hlan nawn leh e, i ropui nan vawiina kan hun hman zawng zawng mal min sawm nawn sak leh tur che in Chandamtu Lal Isua Krista, i hming thianghlim ni khawngaih malsawmna i hnenah kan rawn dil a che. Amen. Le kan zaiin Lalpan tawngtai dan min zirtir angin lo tawngtai ang u. Kan Pa, Van a mi. Chu kha ei thei maw? Helaiah inchungah te kan.